Isua tihdana ti rau rau zingah he lama mitthi kaihthawh tum te chu Africa-a James-a lakah chuan nep te a la ni. Africa an pastor te chungchang hi kan tarlang tawh a, chepui tak tak an lo awm nual tawh a nih kha. A thenin mitthi kaihthawhna lem an lo chang a, a thenin Pathian phone number ka nei e an ti ve bawk a. Zambia-a Christian Church enkawltu Pastor James Sakara aia inngai turu erawh hi chu an awm tawh kher lovang. Isua kha ni thum leh zan thum chhung thlana awm hnuah thihna hneihin a tho leh a, He Zambian pastor hian tih ve a tum ngei a, a fuh ta chiah lo. Amah hi Zambia a Chidiza khua cheng a ni a, tihdam theihna a nei angin a insawi nghe nghe a. Thihna hneha Isua thaw lehna chu kum 22 a upa James Sakara hian a ti ve theih mai a ring a. Pathian fapa angin ni thum leh zan thum min phum ang a, ka rawn tho leh ang tiin nung chungin a inphum tir ta a ni. Isua thlan kha puk a ni a, mahse Africa lam James-a ve thung hi chuan kan inphum dan pangai lei laih a, chuta inzalh chu a remchang zawkah a ngai thung a. An kohhrana lawi mi pathum te chu a thlan hi thuk vak lovin a laih tir ta a, a kut an phuarin nung chung hian an phum ta a. Ni thum leh zan thum chu a kohhran te hian an nghak zui ta veng veng mai a ni. Ni thum hnuah chuan a kohhran te hian an hruaitu pa chu a insawi anga turu ni em tiin a thlan chu an zu khai leh ta a. A taksa an lak chhuah chuan a lo thi khawng reng tawh. Ama rinna nghat tawh a kohhran mi leh sa te chuan thlarau lama chetna te nen kaih thawh leh an tum a. Mahse Pathian fapa tih thei ang chu a lo ti thei lo nasa mai. Kaihthawh leh theiin a awm tawh lo va, nung chung an phum tawh chu ni thum hnuah hian thi a phum that leh a ngai ta zawk a ni. He pastor la naupang tak hi ramhmul damdawi hmanga tihdamna kalpui thin a ni a, a inphum chhan hi a kohhran te chuan sawi fiahin Rom sipai hovin Isuan man dawn khan a zirtirte hnenah min hriat rengna atan hei hi ti thin rawh u tiin a chah a, a tihdan ang chuan a ti ve ta a ni tiin Sacrament hre tura a zirtirte a chah chu a la kawi a lo ni awm e. Ni thum hnua a rawn thaw leh tak tak theih hi a kohhrana lawi tam zawk chuan an ring lem lo va. Mahse tak tak a ni ang tia ringtu leh enchhin chak riau thenkhatte chuan an phurpui hle thung a. A thlan laitu tur pawh hi a kohhran zingah rawn inpe thei an awm ta a ni. James a rawn thaw leh tak lovah chuan heng mi pathum te hi thuneituten an zawng nghal a. Pakhat chu man tawh niin pahnihte chu an la tlan chhe mek. Thil mak tih tumna kal sual avang hian James Sakara hian a nupui rai lai chu a kalsan nghe nghe a ni. Inkhelh chungchang sawi lawk teh ang, Oklahoma-a inkhel hi a boruak a sosang awm rem rem khawp mai. An referee-in player leh fans te lam hawiin silai a hmet puak rep rep mai a ni. August ni 15 Pathian i tlai khan Pauls Valley Sport Complex-ah referee Davey Bezetta kaihhruaina hnuaiah tual chhungin khelh an buatsaih a. Davey hian player pakhat chu a chet dan avangin red card a hmu a. Kim lova khel tur team te hian sawiselin buaina tenau a chhuak zui ta a ni. Fans lam pawhin thawm an rawn neih tak zel avangin boruak a sosang ta viau mai a. Davy hian khelmual chhuahsanin a bula lirthei a dah chu a va pan nal nal a, silai a va la chhuak a. Red card a lo phawrh khum tawh player leh fans te lam hawiin silai chu a tin a, a kap zui ta a. Inkhel entu zingah hian naupang te pawh an tel nghe nghe. Mahse vaneihthlak takin a silai hmeh puah vanga thi leh hliam an awm lo hlauh a, thuneitute chuan nuna chan an awm lo chu vanneih vang liau liau nia an hriat thu an sawi nghe nghe. Silai hmeh puah hnu hian Davy hi a lir theiin a inkhalh chhuak a, thui a tlan hmain police te chuan an man zui a, a lir theiah hian a silai hmeh puah tak pawh chu man tel a ni a, Thubuai rit tak mai awrh tir a ni zui ta bawk. Hetih lai hian football khel tawh zinga a thiam bera mi tam takin an chhal. Lionel Messi chuan sum lama harsatna an tawh vangin a club chuam Barcelona a chhuahsan a, PSG a pan ta kha a ni a. August ni riata Barcelona a chhuahsan tur thu a puan tum hian a trap hnap nasa hle a. Khami tuma a rawmawl hman kha zawrh chhuah niin Dollar mak ta duai khat tan chhiar a. Barcelona atanga PSG-a a insawn man aiin a to daih zawk tihna a ni. Romola hian a mittui bakah a hnap tui te pawh tel niin a neitu chuan a sawi a. Messi a chawlh hnuah leh science lama thiamna a san chho hnuah Messi hi clone dunawm a nih chuan thil tangkai tak tur a ni, an ti. Messi Romol hi zawrh chhuah ni mah se, a hralhna chanchin erawh chu hmuh tur a la awm lo thung a. A man a to ang aiin an ngaihlu vak lo te pawh a ni mai thei a ni. Vaiho zingah Pathian biak tur hre thei deuh an awm leh tawh. Andhra Pradesh-a cheng Padmavathi hian a pasal chu lirthei chet sualna avangin a chan a. A pasal lim chu marble a siam tirin temple-ah a dah a, a be nghal daih mai a ni. A pasal thih hnu kum 2007-ah khan Padmavathi hian a pasal hi zan khat chu a mumanga hmu niin a sawi a. A tana temple siam turin a rawn hrilh a. Chu chu tihlawhtlingin a pasal chu Pathian ang reng deuhah a be zui ta nghal a ni. Padmavathi chuan a nuin a pa chu a thi hnuah a lo biak thin tawh thu sawiin chu chu chhunzawm ve ta niin a sawi a. Hetia pasal lim a siam a, puja neih hi hmangaihna leh inpekna lantirna a ngai bawk a ni. Kartawpah leh thlabial zanah Padmavathi hian inthawina hranpa bik te neiin A pasal hming hian an khuaah ei tur te a sem thin a. He temple hi a lar chho viau. Biak tur hre vak lo midang te pawh temple ah hian tawngtaina hmang turin an chuangkai ve zauh zauh tawh bawk a ni. China Henan province ah khian Guoling tunnel a awm a, khawvela thil mak pariatna niin an sawi thin. He temple hi kham khawk rawk leh lungchang hmunah Kilometre khat point pahniha thui a inkhawh phei a, Guoling khua leh China ram hmun dang thlunzawmtu ni. Guoling hi Taihang tlang a awm a ni a, an khaw awmna hi a fu lo khawp mai. Khawvel atangin an tla hrang tawp mai a, inkalpawh turin khama leihlawn an dawh, rahchhan 720 vel lai mai chu an zawh a ngai thin a. He khuaah hian mi 300 bawr vel an cheng a, Hun hmasa lamah chuan an hmelma te laka an him viau laiin China-ah chuan remna leh muanna a rawn awm ta a, nun a harsat phah ta thung a ni. Damlo an neih phei chuan khama inzawn chhoh te a ngai thin a, damdawiin hnai ber thleng turin darkar li ngei ngei an kal a ngai thin. Kum za tam tak chhung khawcheng ker tak an nih hnuah hian kum 1972-ah khan An khaw hruaitute chuan khawvel hmun dang nena intlawh pawh a hun ve tawh e tiin tunnel ker hna chu an thawk tan ta a. Mi tlawmngai 13 te inpein mihring thain tuboh leh chheni te nen khamah chuan kawng chu an sial ta a. Kawng sial tur hian khamah hruiin an inkhai thla a, ni khatah meter khat bawr vel te an kerin an lai thei trawk a ni. An kut hnu hi a lan takah chuan mi 13 te hi tlawm ngaiin mi dangin an rawn belh chha zel a, kum nga chhung tlang an ker hnuah chuan kilometre khat leh meter 250 thui an khaw kawng chu khamah hian an ker chhuak thei ta a, lirthei hmanga tlawh pawh theih an ni tawh. He khua hi Guoling tlang avang leh a awmna hmunin a zir ve hrim hrim bawk avangin khualzinte chuan an tlawh duh hle a. Guoling hi khawlun tak a nih phah tawh a, kum 2018 ah khan entrance ticket atangin dollar makta duai 70 bawr vel te an hai lut thei der tawh bawk a ni. Samantha Ramsdell hi khawvela hmeichhe ka reh zau ber a ni. Apple pum tih te mai mai chu a tan chuan hmuam khat chauh a ni. US a cheng hi a ka reh an tehsak chuan A chung lam leh a hnuai lam zawngin centimeter paruk point panga pahnih a ni a, a kham phei zawngin centimeter sawmpali point panga a ni ve thung a. A ni aia hmeichhe zinga ka reh zau an awm lo. Mipa ka reh zau ber erawh chu a la pha lo hle. Minnesota cheng Isaac Johnson niin a ka reh hi a kham phei zawngin centimeter sawm point pakhat pasarih panga vel a ni. Ramsdell hian a ka reh zau hi a lo zahpui kumkhua tawh thin a, a lan tet theihna turin make-up te a hmangin a hmui a hnawih sen ngam ngai lo bawk. A danglamna hi social media a tarlan hnuah a lar tan ta a, a inzahpuina pawh chu a thla ve thei ta chauh. Social media atang hian a ka reh chu tehtir turin a fans ten an nawr thin a. Guinness lamin an lo hriat hnuah an tehsak ta a. Kum 2021 July thla khan khawvela hmeichhe kareh zau bera puan a ni zui ta a ni. Intlansiak lama Jamaica aiawhtu Hensley Parchment hian Olympic nei zawh takah khan meter 110 hurdles-ah gold medal a dawng thei a. Tokyo khawpuia a bo avangin intlansiakah hian a tel thei lo thelh. Intlansiakah hian a tel thei lo thelh a. A hmelhriat ngai lovin a puih hnuah intlansiakna hmun a thleng thei a, pakhatna a va ni zui ta a ni. Hensley hian hurdles intihsiakna nei turin bus hmangin stadium lam a pan a. Mahse bus-ah hian hla a ngaithla a, a hmun a chiang lo bawk nen a hmun ni lovah chuan a chhuk ta a. A kal tum lohna hmun a va thleng ta a ni. Olympic buaipuitute be pawpin a bo thu a hrilh a, infiam mite thlen khawmna kir leh turin an rawn a. Mahse kir leh ni erawh chuan hunin a daih tawh dawn lo. Intlansiakna hmun hi a hun tura an ruatah a thleng hman lo a nih chuan disqualify a ni dawn a. Olympic atana hman tur bik taxi hman tur a hmuh mai loh hnuah veivak hmeichhe pakhat chuan a pui ta hlauh mai a, taxi pharsakin a man tur a pe a. Intihsiakna hmun chu a thleng thei hram. Intihsiakna hian pakhatna a va ni zui ta leh nghal a ni. Hensley chuan min pui lo ni se chuan medal ka dawng dawn lo. Kha nu kha zawng chhuakin ka medal ka hmu anga, amah vanga he chawimawina hawn thei ka nih thu hrilhin lawmthu ka sawi ang tiin Olympic-a medal a dawn zawh hnuah khan a sawi nghe nghe.